Junior LPS Pro Fight 2017 bout number 249 lightweight inhnek leh tur Red corner Lalrinawma Government Complex. Awle, Lalrinawma Goa Government Complex kum 25 a ni hian a khingpui knockout leh unanimous in lo hneh tawh a ni a. Red corner lam an rawn pan a, a nei hi chu profile ah an lo hmu fo tawh thin a. Final te pawh thleng zak zak tawh thin, amaherawh chu vanduai thlak takin a cham lo leh hlauh thin a, chutiang mi chu a ni. Lightweight, Bar number 279a, Blue corner Vanlalawmpuia Khuangthing. Aw, Khuangthing tlangval Vanlalawmpuia kum 20 mi. Tunah hian Blue corner lam panin a rawn chhuak dawn mek a. Aw, a music pawh dangdai hle mai a. Mount Caret School ten an rawn sponsor a nih hmel, an rawn zar phei duai duai mai. TKO leh walkover in lo chak tawh a ni a. Vanlalawmpuia Khuangthing tlangval hi Dinthar vengah tunah hian a cheng mek a ni a. Main sponsor hi Mount Caret School an ni. Principal P Zoliana Dinthar tlang Mount Caret School a ni chuanin nasa takin a rawn buaipui a ni. Mount Caret School ah hian nursery atanga class 8 thleng awm kum tinin nursery admission an free thin a ni. Double S Industry te lo the tape a lightweight kum 25 leh kum 20 fit nga leh inches riat leh fit nga leh inches sarih kg 63.7 leh kg 62.7 an rich hi fit nga leh inches kua leh fit nga leh inches riat Lalrinawma Government Complex leh Vanlalawmpuia Khuangthing te an rawn inhnek dawn a ni. Zaina hi kan main event tura ka lo hual deuh a ni a, hmuhnawm dawn ka ti khawp, hmuhnawm khawp ang. Lalawmpuia hi a khel kan hmu tam lo a, khelh hmasak beng technical knockout in first round a nge second round ah a chak a. Rules and regulation hnuaiah dik tak leh fair tak a en turin ka hriat tin chuan hel pan lo tur, inkuah lo tur, below vel lo tur. Hnek na ve ve an nia, hmuhnawm dawn ni an sek dun bawk a an sa khian en ila pu van khi. Nia. Chuang bang awm lo a phiarin phiar khat tlat, a phiarin an phiar khat tlat a ni. Ni chiah mai. Tu zawk nge? Lalrinawma Hago hi Reiek khaw chhuak a ni a. Kum tin mai Government final lut. Complex ah tunah hian a awm mek a ni a. Wow. Boxer tha ber te zinga mi mi mit la leh a fight a miten an hmuh chak em em a ni. Kum tin maia final emaw title fight thleng chho thei ziah mai boxer An khan van hi in bat buai nasa ang reng ve khi. Tang deuh a ni ang a. Tang deuh lek ni ang e. An sek dun a khi an lek pawn a dun a aw. Aw. A goal khan a uppercut a fuh teuh hle mai tunah khan. Van a lawmpui a hi nikum pro fight khan quarter final ah nawn tla in ka hria. Chuti lai chuan finalist ani ve thung a goal hi. Final thleng tlat ni. Title fight pawh lo hmachhawn fo tawh a ni vawi chu hmachhawn tawh a. Chalain van a lawmpui hi Tungkum khan National vawi hnih a khel a, Youth National a khelh tawh hnuah Senior ah kai chho a, mahni khan quarter final ah mawni tla a, Senior National ah khan maw thleng sang a, chuan tungkuma Delhi khawpuia Super Boxing League India rama professional fight an khelh ah khan a khel a ni, a khel tha ber pawl a ni a. A dawng zauh mai a, Awmpuia khan. Aw, a goal khan a hnek fuh zauh a ni. Card fuh zauh tlat. Card fuh deuh zauh mai. Game in ang an nia, fighter ve ve an nia, fighter tih ila boxer te hi fighter vek chu ni nain game ah hian close a fight chi a hran long distance boxer kan tih khelh dan chi hrang hrang hi a awm a, boxer boxing ah hian KO boxer kan tih te, fighter kan tih boxer te. Counter boxer, universal boxer kan tih ang chi chi hrang hrang hian An then hrang ve a ni. Chutiang zingah chuan an ni fighter boxer ve ve an ni a. Close fighter kan tih ang chi aw. Aw. A goal khan a thawi tham deuhin ka hriam tur khan aw Vanlawmpuian a attack a amaherawhchu chu a goal guard a lo nei tha a. Aw minute khat thun a la awm a nikum Vanlawmpuia pawh hi sawi angin boxing khel tawp a Aizawl a in lo luah tawp Dinthar vengah Mount Carmel School neihtute in luahin boxing lo khel tur tawpin a lo awm tha a ni. Mount Garrett mawle. Mount Garrett aw sorry ka lo sawi sual a ni e. Aw an a goal khan a pe zeuh mai turah khan a hnek fuh leh a goal khian aw aw tu zawk nge chak ang hriat thiam a va harsa em aw a goal khian a attack leh a aw a rawn pui attack phei a aw 1 2 thela marawh chu a goal a lo inveng thiam em em senior boxer a ni a. Ani hi national ah pawh gold lo la tawh a ni a aw India number one lo ni tawh a ni a goal hi maw junior ah khan aw a lo lawmpui a aw aw a vai hnek fuh dun mawlh mawlh mai a va hmuhnawm em. Gionee chuan Christmas offer Gionee mobile handset leitute tan a siam mek a, Gionee handset leitute zawng zawng tan lucky gift nitina an man an man theih te chu speaker te, thermos te, kar tina man theih te, winter jacket te, handset M7 power te, tin Thailand zinna ticket an siam a, mi tam takin an man tawh a ni. Hei mai a ni lo, Thailand couple trip leh bike man theihna an la siam cheu zuk nia. Second out. Round 2. Oh, round 2 den leh tan dawn a. A in tinge in nek leh dawn an khel dan khi chu a in ang dun a. Hmazawn ami nek mial mial ang chi kan tih ang chi nia. A goal hi tunah government complex a nupui fanau te nen a khawsa an ni a. Chutih laiin Lalawmpuia hi Kuangthing khawchhuak Aizawla boxing khel tura in lo luah tawp a ni a. A pa hi boxing vel a tui a ni. Aw, an va innawr na ve kha tunah khan. An khel dan khi a in ang, a in a in cho dun bawk a. A in cho an tih ah chuan in cho lo chu in hnek dawn chuang lo a. An khel dan a in ang dun a. Hmazawn ami hnek mial mial chi ve ve an ni a. Tu zawk nge ding chang an sawi thiam a harsa. Aw. In kuah bet lawk a aw. An chawl hahdam lawk a nih kha. Nia. A. Aw. A va hnek buai teuh ve. Tanga Hnek buai teuh teuh hle mai. Bana lawmpui a. Aw. Aw. A goal khan a va cut tha em tunah khan a va count a. A experience na lang leh zeuh thin a. Aw. Yo, a hnung lamah te a awmpui a kha. A thahnem ngaihna kha. A thahnem a ngai hle mai. Ti mak ang reng ve hnung lam thal. Khatiang kha chu a style a danglam tlat. A nek duh, a nek duh thawh khawp mai. Nia. A hran pahin midang dah belh bawk ila a nek thei tho ang a. Nia. Aw, hnuaiah chungah aw. A beng type deuh hlek a awmpuia hi. Chang chuan a tang lutuk hi a hnek dik loh phah thin ding ka hria. A hnuai lam a chung lam pang an dap that that a. Aw, a awmpui khan a dawng zauh mai. A goal khan awmpui a hmaiah a pe zauh mai. Ew kha. Aw, ew a hook fut eng nge ni a par kat kha. A fuh leh tep zel mai. An khi an phiar tha dun ve ve sia. An in hnek fu ew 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 awmpuia khan a bek kin a dawng tlat mai. A goal khan a vak hook fu e kha tuna pawh khan a goal khan a hnek fu lutuk. Awmpuia khi A goal khi experience boxer tha a ni a. Ya. Awmpui khan a dawng leh dat lo maw? Deuh dat a niin ka hria. Tunge? A goal pawh khan a dawng ve zauh. Dawng ve tho mai. An dawng dun a ni. Tu zawkin nge title fight ah an fight pui ang. Hei Lalrosanga mau bawk boxer tha kha maw? Tu zawkin nge nek thei aiu. Lalawmpui a dawng chiang ve tunah khan aw a goal pawn a dawng ve leh tho mai. An ri dun mawlh mawlh mai a va hmuhnawm em. A go pawh a dawng ve leh chiah zirah khan. Oh. Oh. A neka maro chu a gon lo bum mana oh. A va hmu nom mial mial a in nek. Oi a lo Awmpuia khan tunah khan blue lu Vanlal Awmpuia khan a dawng zeuh in ka hria. As kan. Aw Vanlal Awmpuia sponsor tu Mount Caret School Principal Puke Zoliana hian cheng sang sarih chuang daih mai a pe a. A khel apiangin haw lam kal lam hruai zia chak zel chuan pawisa a pe zel dawn a, champion chuan kumin chhung in luahman a free dawn a ni. A khelh dawn hian ar an talh sak ziah chuan eipui thin. Zoar tui hip tur ni ten an pe a ni. Veng chhung mi thahnem takin an rawn tawiawm an chunga lawm em em. Tunah hian Sete Boxing Academy ah a zir mek a ni a, co-sponsor hi RT Mobile Zion Street an ni a, an ni hian pawisa leh thawmhnaw second man hak tur thlengin an pe a ni. Awmpuia hi hmanlai hmanlai inbuan chak tlang siama farnu dar thangpui tupa a ni a, chuvang nia a chak em em. Vaphaia a pu MC Lalremthanga Lalram enga te chhungin pawisa thahnem tak an pe a, Vaphai khua kal hunah an chhungin pa thin an lo hmuak dawn. Aw, Zosangliana khuang thing khua in cheng zanga pe a, Pu Hrangliana khuang thing ten zahnih Ev Lalhuzam Bethlehem Vengthlang. A, nakinah kan chhiar chhun zawm ang. Lala Lawmpuia chanchin hi an sawi lawk ila a ngaihnawm ve a, a pa hi boxing lampanga tui lutuk a ni a, a nu hi nichina Vuvana sawi ang khan a ni a, ih a pa ten an tuipui a, pa hian a boral san tawh a, a pa thil duh thin boxing emaw khelh kha tih hlawhtling a duh a, Aizawl ah lo awm tawp a, a in a luah a, a inhlawh chawp a, ka ti tho khan boxing lo zir chhoh a ni a. Tlang siam a tupa a nih chu. Aw, pui hle mai. Amah hi national ah pawh vai ho in chak an ti lutuk a, Bahubali an tih deuh tawp mai kha a ni a. Aw a ni maw? Aw chutih laiin a tumpui pa hi a goal hi a lo tha bawk a, ani hi India number one pawh a lo ni tawh a ni a, junior ah maw national junior ah gold la tawh a ni a. Zaina ka game nghah hlelh ber te zing ami ni a, hei hmuhnawm khawp mai aw. A innek fuh dun a tunah khan rual deuh chat mai a. Umm. An inhneh tawk khawp mai. Fitness pawh tha dun a, a innek mial mial a. Aw a gona va attack lai a, one two cut left cut thuk combination in Vanlalawmpui hi a nek a buai lek lek zel a, a tang lutuk nge ni a. A niin a lang. Tang lutuk khi hnek a buai lek lek thin. Aw. A goal khi nupui nei tawh a nia, hei fa pawh chhangchhe fa an tih te zing amin chhiar tel ve theih tawh a ni a. Chuti chung chuan khi tha deuh mai khian lo la khel thei a maw? A la fit hle a ni. A fit a, ngaihsan awm ka ti a. Eizawngtu ber chhungkaw chawmtu eizawngtu ni pahin ti hian boxing khi maw a khel a. Aw. A inri deuh mial mial a. Pe zauh mai. A thawm pawh kha atang hian a hriat phak a ri dawp dawp mai a. Aw. Na innek khi an na tih hriat a khi. Round 3 ah pawh khian eh Vanlalawmpui kha a dak zeuh in ka hria. A goal pawh khan a hmaiah khan a va dawng ve leh a, Vanlalawmpui khan hnek phei a. Aw dawng ve leh Vanlalawmpui pawn a in dawng deuh chhawk ni maiin ka hria. Dawng Nia, an in dawn chhawk a ni. Hei lo hi round hnih dang a lo awm a ni. An fit tih hriat a khi. Round thumah pawh an phak hi a la tha vet vet khawp mai aw. A 1 2 khan a tunah khan a va ta zauh a. Ih Vanlalawmpuia khuang thing khan blue zawk hian aw a goal khian aw 1 2 nek a amaherawh chu Vanlalawmpuia lo awm eng lo man aw Vanlalawmpuia a pan phei chhiar chhiar mai a chutih laiin a goal an lo counter deuhin lo nek a kual ve ve in an nek dan style khi chu in ang a ni tawh khi an khel dan style pawh an danglam lo dun a ni an pian pawh in ang sia. A goal khan a jab kha dawng chiang aw aw phuba lak a tum an hnek fuh ve teng a ti ni ni ngeiin a lang a tuna mi kha chu an game khel khi a huai sen ka ti dun khawp mai. Vanlalawmpuia an chhiar chhunzawm leh ang lawmthu sawina a pu Ev Lalhuzam Bethlehem Vengthlang thingdawl ruam ami in cheng zanga. Pulang nun siam an cheng zanga pe a, a vaw a val do pu val do a, khuang thing khuain haw chauh hunah a thlawnin a phur chho dawn. Pu Lal Hulian an cheng zanga pe a, thil pek a A bialtu mla Pu T Sangkunga'n sang hnih a pe a, tin a thenawm pa Pu Zethang Luran zanga a pingun a thangin cheng zanga a nupui khat la is in cheng zanga pe bawk a, a pu ro thianga te kawtah big screen in tunah hian an en mek a, en tute ei tur zawng zawng a pu ro thianga hian a pu ro thianga hian a tum sak vek a ni. Second out. Lalrinawma sponsor tu hi One Up Computers Lalbuai Shopping Complex an ni a. Ni hian computer man tlawm atanga tha ber thlengin an nei a ni. Oh. Fourth round 4 kan khel leh a. Oh, round 4. Oh, eh. Kalo pui khan dong zeuh mai tunah khan a go khan close fight a in fan khan a guard khi a lo dah tha leh a tla leh thin a van lo lawmpui a hnek zo chiah khi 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 a go khian a hmu thei khawp mai a van lo lawmpui khian a ve tek a aw a go an lo counter tha thei khawp mai a van lo lawmpui khian a hnek zo chiah khi guard khi tla thin khi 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 ama Tun tuma a that lohna ber niin a lang a, kan pahnih khi chuan a van a lawmpui a red khian a blue zawk khian a red te khian khi a guard khi tla zel a hnek zo chiah khi maw ti khi a goal khian lo hmu fuh chat chat thei si a in kuah bet deuh a referee in beng suh a ti a aw. Wow, na dong dun nin ka hria. Oh. An chau deuh tawh nia. Chau deuh tawh nge mahse chau deuh chu an la hnek pawp pawp thei bawk sia. An flat foot mah mah tawh. An ke pawh khi maw. Nia, nia. Lo mu thei thei tawh khawp mai a. An awm na ngai. Eh. Oh, dak dong dun mawlh mawlh dun mai a kha. An movement pawh First round ang pawp pawp kha chu ni tawh lo deuh a. Ni tawh lo deuh. Mahse kan sawi ang deuh kha a ni e. Eh, a chance chu hmu se an la ri pawp pawp thei tho a. Ni e. Ah, khawvela boxer tha kan ngaihmawh a, Metali te, ah, khatiang ho pawh kha em hetah Mayweather te maw Pacman te pawh an ri pawp pawp bik lo round tin hi maw. Umm. Nel. Inkuah bet pah khan an hnek tlat mai a, a car referee an hau a. Mi kat leh tlem hun a lo awm a khi. Aw. A goan va en nek phei a aw. Lo tlan chhuak a guard nei lo. A tlu ta zuah mama rawh chu kha kha chu tlupal a ni tlupal a ni. A bag na lut A bag na lutuk a ni na rawn bei zui bawk si a. A balance lo buai nen. Hnek tluk chu ni chiah lo kha chu maw. Hnek leh balance buai in pawlh a ni ber e. A dawng zauh zauh reng tlat mai ang a ti nge aw. Awmpui hian. Awmpui pawh khian a hnek chhuak ve reng tho a dawng a kha a dawng pawn a dawng awmpui pawn a dawng a in hnek fu dun tlat a in hnek fu hnem a in hnek fu hnem khawp mai khi an fit dun a khi chau an chau tawh tho na chu an la ti lui pei ni khi aw a goal pawh khan a dawng deuh mai tuna guard a nei tha lo aw an guard khi a fual thla lam dun ve ve tawh niin ka hria an hnek hrim hrim khi maw an hnek zo khi an guard hi a fual thla dun deuh tawh a aw an la vai lui pawp pawp thei tlat mar chu tang dun thei khawp mai a eh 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 a goal pawh kun hniam deuh tan a aw aw eh dawng zauh mai awmpui a jab kha a hmuhnawm e hei lo in round khat a lawm a ni a hmuhnawm hmuhnawm tichuan Rinawma hi a goal hi one of computers Lalbuai shopping complex ten an sponsor a ni kan tih tawh kha computer man tlawm atanga a tha ber thlengin an nei a ni budget milin a tha thei ang berin computer an remkhawm sak thei che a ni. Computer mai bakah a headphone, a speaker, printer chi hrang hrang thlan tur an nei a ni. Awle, gaming peripherals ah phei chuan an kawl kim hle. Tin, a u Lalremruata Reiek chuan cheng zanga a gaw hi a rawn pe bawk a, chungah an lo an chungah a lawm tak zet a ni. Awle, aw. LBS Suzuki bawngkawnah hian tunlai thalai ten an intihhmuh. An duh em em khalh nuam si Gixxer RT, Gixxer SF, Gixxer SF FI ABS lei tur awm reng a ni. Tunlai scooter a hralh kal ber pawl len hman nasat XS 125 petrol heh lo chak si, engine tlo si duh chuan LBS Suzuki ah hian a awm reng a ni. Aw last round hei nek leh mial mial ta mai khi. Aw hei ve a guard pawh nei tha aw. Lawmpuia khi sawi leh an sawi a hma kan sawi angin a hnek zo chiah guard dah tha lo khi a goal khian lo hmu fuh theih khawp mai a lo thun chat chat mai a kar awl ah khian umm ve leh then then a aw van lawmpuia khi aw a hnek rawn kau chhuak chiah lai khi a goal khian a hmu thei lutuk hmu fuh thei a hei An senior boxer zawk a nia, kum nga lai nei Thun zauh zauh tlat a ni tah han maw? Aw, thun zauh zel thei mai a. A experience a la a hriat khawp mai a, aw. Tunah a va huk phei a, aw. Umm, kap chho leh a amaherawh chu fuh lutuk bik lo a. Thahrui an ngah dun hle mai. Ngah dun an taksa en khian thahrui ngah dun chu chu nia lo. Aw, a goal khan a va attack tha em tunah khan. Tha khawp mai. A nek chhuak a khi a tek a a technique hmang a khi a clear thei a a goal hi. Umm aw. Minute khat leh chan ve a lo awm a hun tih laiin la van lawmpui hian a um a a nek phei a aw a thelawlh mai a go mai a go kha van lawmpui hian a nawr tu deuh zawk ah chuan a tang a mi aw tih theih a chutih laiin a go pawh hian nawr let an in nawr ve ve a ni ber e a in chhawk in an kal dan kim aw a in chhawk deuh a niin ka hria a hmuhnawm tih bak chu sawi thiam a har a An technique hmanga hi a a ngai deuh pat mai a round one atang khan an thlak leh an thlak mang lo ni a neck left straight an neck pawn left straight an neck a a bak hi chu a hook combination an hmang tam a aw eu Ngan in pe ve ve a rualin a in neck fu aw awmpui pawh khan a pe tho a ni aw a goal a hnuai lampang a neck a amaherawh chu chhunzawm thei tawh bik lo a tlemin a tha Ral a zo lampang tawh nge ni? Vala lawmpui pawn combination a hma mi ang ka chuan a hnek lei thei tawh bik lo a. Umm hei kun hniam deuh tawh a. Umm an referee hi Pu Sila Nunmawi a, tuna Misbah ROC chairman ni lai ni a, National RNJ referee and judge a ni. Aw aw an hnek dan khi chu a first round atang khan an technique leh an skill khi chu ngai deuh pat mai a hei. I lo hmu thiam vek anga mipui pawn an hnek a, a kual khi a inhnek fu hnem nat ber niin a lang bawk a, straight khi inhnek ve leh zeuh zel a, a tam zawk khi chu a in a kualin hook kan tih ang chiin a inhnek a ni aw, a goal hook in a inhnek a aw vanlawm pui a attack phei a, min second sawm chi awm tawh tih an hria amaherawh chu an duh ang chuan a in attack thei bik lo, hun a tawp dawn e, hun a tawp ta, a va hmuhnawm dun em a inhnek kha. Panasonic TV hi kum sang hnih 70 International Consumer Electronics Show Las Vegas, USA nei zawh takah Best Picture Quality Award dawng nawn thei ngat an ni. Panasonic TV hi a rintlakin belhchin a dawl a, sir kil tin atanga en pawhin picture phei awm ve lo a ni. TV i lei dawn a nih chuan belhchin dawl Panasonic TV picture tha leh mit ti hahdam tura Japan mithiam tena an siam ngei mai hi i lo lei dawn nia. Fridge lei dawnin enge ka lei ang tiin in ngaihtuah buai thin a ni maithei. Pawn lam mawina piah lama khawl chhung tha leh tlo bik Panasonic fridge te hian current awm loh pawhin chawhmeh an vawng tha rei bik a, current a heh lo bakah Mizoram sik leh sa mil tura duan a ni. Authorized Distributor for Panasonic KT Enterprise Ramhlun North Industry Peng near Taxi Stand. India rama motor hralh hnem ber Maruti Suzuki chuan Mizorama dealer thar GIG Motor GIG Motors Eden Thar Sairang Road ah an rawn chhawp chhuak ta. GIG Motors ah hian Maruti Suzuka Suzuki car model hrang hrang a awm a, heng te hi down payment leh thlatin installment hniam takin awlsam takin loan in lak theih a ni a, Alto 800 bik phei hi chu cheng sang singa lek deposit in lak chhuah nghal mai theih a ni. Raw digital te hian kan profile hi fiahfai takin an la char char a ti hian an ni hian social media lamah te an vawrh chhuak thin a ni hian camera accessories te an zuar a lalbuai Vanglaini office bulah sawn Zairema building ah dawr an nei a ni. Junior LPS Pro Fight 2017 bout number 279 Lightweight inhnek kan en zawh takah Justin point an pek dan hetiang hi ni. Judge number one. 47-48. Judge number 2, 48-47. Judge number 3, 48-47. Nin split decision a chak zawk chu red corner Lalrinawma Government Complex.